Kum 1969 a ni a, New York khawpuia kawtthler lun ve tak mai pakhatah chuan petrol phur chi truck tanker hi a tum ram lam panin a tlan mek. A khalhtu driver chuan radio atanga chanchin thar ngaithlain a thu ngaihthlak chuan a rilru a la peng hneh hle. News ah chuan serial killer pakhat hlauhawm takin khawpui chhunga chengte mitin mai a tih ral ṭit zia te puan zar niin Police ten a hming lemah Nightingale tih an vuah a, hei hi a chhan ber nia lang chu hospital a thawk nurse ho a bitum tlangpui vang a ni. He serial killer hian hriat theih chinah nurse pathum lai a that tawh a, a chet felfai thin em avangin police ten tunge a ni tih an la chhui chhuak thei lo a ni. Truck driver thu ngaihthlak chuan a beng a verh em avangin a motor khalh laiah chuan rilru a lo pe mang tawh lo va. Tichuan motor chu chet sualpuiin a petrol phurh lai zawng zawng pawh chu lei hnuai tui chhe luannaah chuan a baw lut ta vek mai a. He thil thlen lai hian lei hnuaiah hnathawkin electrician pahnih an awm mek bawk. Mei alh siper lek pawh awm sela A nawmna hmun chu a kangfai nghal vek thei a, chuvangin hnathawkte dinhmun chu a derthawng hle. Reilote hnuah kangthelh pawlte pawh a hmunah hian rawn thleng ve nghalin vanneihthlak takin chung kangthelh pawl ho zingah chuan mi huaisen em em mai Frank Sullivan-a pawh rawn kal tel vein ani chuan a nunna thap tak meuh meuhin chung electrician pahnihte chhanchhuah hna chu tluang takin an thawk thei ta a ni. Chhanchhuaktu Frank-a hi a huaisen vanga hming that hlawh tak mai a ni a, nula tam zawkin an star ru hlawm hle bawk. Mahse, Frank-a tan erawh a nunna aia a hmangaih zawk chu mi pahnih chiah an awm. A nupui Julia leh a fapa kum ruk mi John-a te an ni. A nupui Julia hi nurse niin a pasal fanaute tan theihtawpin hna a thawk ve thin a. Chhungkua ngaihsaka hmangaih taka enkawl a tlin hle. A fapa Jonathan lah a pa hi a hero ropui leh ngaihsan em em a ni bawk. Frank-a leh a fapa Jonah te hian radio kaltlanga inbiak pawhna neiin khawvel hmun hrang hranga awm an hmelhriat sa pawh ni lem lo te nena inbiak nan an hmang thin a. An pafa hi thian ang maia inkawm ngaih an nih avangin nu ber Juliai tan pawh a thlamuan thlak thin hle. October ni 12, kum 1969 zan a ni a, Frank-a chu an in pawnah dingin meizial a pak khu hlarh hlarh a. Chutih lai tak chuan van lamah thil danglam tak hi hmuhin a mit a la leh hle. He a thil hmuh hi Northern Lights tih tein an sawi thin a, rawng eng mawi tak leh lar tak North Pole lamah chauh rawn lang thin a ni. Mahse, he mizan bikah hi chuan North Pole lamah chauh ni lo, New York khawpuiah te pawh a rawn inzar pharh ve niin a lang. Hei hi thil thleng zen zen ngai lo a ni tihna a nih chu. Ni zung eng takin energy chak tak chu man fuhin solar wind kan tih hian thli chak leh thawlum tak siamin particles million eng emaw zat a insiam phah ta thin a. Chung particles ten khawvel an rawn thlen tawh chuan gas chi hnih, oxygen leh nitrogen te nen inchiah pehin chu mi avang chuan eng mak tak a lo insiam chhuak ta a ni. Heng mak danglam tak mai hi rawng hring pawl lam deuh anga langin a karah a rawn sen no chek chek bawk a. Hetiang hunah hi chuan he thil thleng hian radio signal te pawh a rawn nghawng tel thin avangin dan pangngai aiin a man phak chin aia hmun la fe pawh a man pha ta thin a ni. Dan pangngaiah chuan khawvel lei hipna hian solar wind chu North Pole leh South Pole lamah direct in thli a pe chhuak a, chuvangin Hetiang eng danglam hi chu North Pole lamah chauh hmuh thin a ni. Amaherawh chu hemi zan bika thil thlengah hian ni zung a chak em avangin khawvel hipna a na bawk nen New York thleng thlengin a rawn lang pha ve ta a. Frank-a erawh chuan mak tihna em em pawh nei hran lovin a thlir dauh deuh ringawt. Zan danga a lo tih fo thin angin a radio kiangah chuan thu in hmun hla tak taka mite biak pawh nana hman leh a tum a. Heta tang chiah hian he movie thawnthu lai ril ber luah thei thil a rawn intan zui dawn ta a ni. He mi hun atanga chhiarin kum 30 hnu a rawn lang a, October ni 12, kum 1994 ah chuan Frank-a fapa John-a pawh tlangval kum 36 mi lai lo ni tawhin police detective hna a thawk a. John-a hi a hnaah mi thiam tak niin thil tisualtute man chhuah kawngah pawh a sulsutu ber a ni thin. Amaherawh chu hmangaihna zinkawng lamah a tluang vak lo ni ngei tur a ni. A bialnuin a kalsan hlim hlul lai a nih avangin a la tuar dam hlei thei lo va. October ni 12. 1964 zana thil thleng i han thlir ho leh lawk teh ang. He mi zan hi nichina kan sawi tawh ho bakah khan John-a pa Frank-a thih zan a ni. John-a pawh a hun lai hian naupang kum ruk mi chauh a la ni a. He mi zan hian Brooklyn lama Buxton Warehouse-ah kang mai a chhuak nasa hle a. Frank-a chu tum dang ang thova chhanchhuahna hna thawk leh turin kal mah se a hmunah hian a kang hlum ve ta hial a ni. John-a hian a pa chan mai piah lamah a beiseina zawng zawng a chhiat phah a, kawng engkima amah thlawp tlat thin tu leh a thian tha ber a chan tel bawk. Kum 36 mi a nih hnu thleng pawh hian he a thinlung natna leh a pa a ngaihna te chuan kian zai an la rel thei chuang lo. Nimin lawka thil thleng ang maiin a rilru ah a lang thar leh thin a. A inah pawh chuan a pa hriat rengna tur thil a la kawl tha hnem hle. A thlalak hlui te, a pa baseball trophy te bakah a pa dawhkan hman thin leh mi a biakna radio ngei mai pawh chu a la kawl tha khiau a ni. October ni 12, kum 1994 hi Frank-a thihcham kum sawmthumna a lo ni ve ta a. Mak tak maiin a pa thih zana van awm dan ang chiah khan kum 30 hnuah van chu a rawn awm leh a, Northern Lights chu a rawn eng mawi leh pek hle. John-a chu a nu Julie-i tlawh tura chhuakin a rawn haw leh hnuah a naupan laia a kawm thin a thianpa Gordo-a leh a fapa te chuan an rawn tlawh hlawl mai. Mipa naupang chu inchhungah infiam kualin an infiamna lamah hian Frank-a radio hlui kha a rawn hai chhuak hlawl mai a. John-a'n a pa radio a han hmuh leh takah chuan a lungte pawh a leng thar deuh ni ngei tur a ni. A phawrh thar sauh sauh va, a thianpa Gordo te pa fa haw hnuah radio chu a lo la in on reng. Hetih lai hian John-a erawh chuan TV a ensan daih tawh a. Chutia TV a en mek lai chuan radio atangin aw hi a hre ta a, aw chuan CQ15, CQ15, ka tawng hre thei in awm em? tih a rawn sawi. John-a chuan radio chu chhang thuaiin, Hello, Queens, New York atangin John-a ka ni e, tunge i nih ve? a han ti a. Radio atang bawk chuan, Thianpa, hetiang radio hian China leh Japan tih vel daiha awm te a man pha turah ka lo ngai a, Mahse, kan khua mi tho i nih chu a, a nih chuan John-a, Queens lama cheng i nih chuan 69 New York Basketball Series kha i en ve ngei ang a, eng team ngei tan? tiin a rawn zawt a. John-a'n chu thu a hriat chuan a nui za hle tih hriat takin, I uang ami, engvangin nge kum 30 liam ta a An game khelh chu tunah ka en teh lul ang, tiin nui chungin a zawt let. Second reilo te chhung chu an ngawi ve ve a, chumi hnuah John-a chuan thil mak tak a hre zui. Radio-a amah rawn betu chuan a fapa chu Little Chief tia kovin chu thu a hriat rual chuan John-a chu a hamhaih hle. A chhan chu Little Chief tih hi a pa Frank-a'n a naupan laia amah a koh thin dan chiah chiah a ni. Chutah John-a chuan tunge a biak mek tih chu a han zawt leh a. Radio mi chuan Frank Sullivan-a ka ni tiin a lo chhang. John-a hmel chu hmuh theih khawpin a dang nghal vek a, a awih thei lo lutuk chu a thianpa Gordon a rawn prank emaw a ti hial. Gordo, uanna chi a ni miah lo ania aw, naktukah i chak lovang tiin a han hau zui leh a. Mahse, radio mi bawk chuan Gordo-a thenawmte fapa kha maw? Ka aw hi mipa naupang aw niin i hria em ni? Enteh, Frank Sullivan-a ngei ka ni. Nang hi tu ngei i nih zawk a? tiin a rawn zawt let. Chutah John-a chu lung ni lo chho tanin, Thu lei lo sawi tawh suh, Frank Sullivan-a chu ka pa hming a ni. Kum 30 liam ta khan a boral tawh. Chuan kei hi a fapa John Sullivan ka ni e. Tunah hian ka pa inah Queens, New York atangin ka be mek che a ni, tiin chang fek fawkin a chhang a. Chutia sawi takah chuan lehlama lo betu pawh chuan mak a ti ve hle. Radio-a tawng mek chu tu dang ni lovin kum 30 liam ta mi John-a pa Frank-a ngei a lo ni. Movie tir lama kan sawi tawh. Vana thil thleng mak tak leh danglam tak avang khan heng thil hi rawn thlengin Frank-a khan hun lo la awm tur ami a fapa ngei chu a bia tihna a ni. He an inbiak hun lai ve ve hian vanah Northern Lights eng mak tak, mawi leh danglam tak mai chu hmuh theihin a awm a. Chuvangin Jonathan pawh radio signal chuan kum 30 liam ta a mi daih tawh kha a va man fuh ta tihna a ni. Frank-a leh John-a te pafa chuan an hun tawn mek chu mak tiin Awih harsa an ti hle. Frank-a chi ai lutuk chuan tihpalh thil thuin dawhkana cigarette nung lai chu thlauhin cigarette chuan thil kang duh tak chu a zuk tlak fuh ta hlauh mai a. Tichuan rawn kang zui nghalin Frank-a chuan rang takin mei alh chu a ti hlum thuai a. Chutih lai mekin a pa radio hman lai mek tho hmang chuan kum 30 liam hnuah John-a chuan chu mi dawhkan kang tho chu a hmang ve bawk. A hmuh lai ngeiin a dawhkan hman laiah chuan a pa tih kan hnu mei alin a hliau dumna chu a rawn lang hlawl mai. John-a chu a hamhaih hle. A hun tawn mek chu lo dawnsan dan tur pawh thiam lovin a pa ngei a be mek tih chu a hrefiah telh telh. Chutah a pa chu be zui lehin, Dawhkan hi nangmah tih kan ti rawh. A kanna hnu ka hmu a, tiin a zawt nghal a. Frank-a erawh chuan hun lo la awm tura a fapa a be mek tih chu la pawm thei lovin mi tu emawin tukverh pawn lam atangin an en thla mek anga a thil tih kan chu an rawn hmu ru vek nia a ngai. A han bih kual nghal zuk zuk a, mahse tumah a hmu lo. Chutah thin ur takin radio ah chuan, Ngaithla rawh, tu pawh chu lo ni la, kei leh ka chhungkua tla ka ta hi inthiar fihlim vat ang che, a nih loh chuan i ruh ka ti tliak vek ang tiin a vo nghal khur khur. John-a erawh chuan thil thleng chu a hrethiam tawh hle a. Chutianga ti thei tur chuan i dam chhuah ngei a ngai ni, ka pa. October ni 12, 1969 zingkarah i thi dawn a, Buxton Warehouse-ah kang mai a chhuak dawn. Ṭhelh turin i kal ve anga, chutah chuan i thi dawn a ni, tiin a chhang let. Frank-a chuan thin ur tih hriat takin, Eng thu lawilo nge maw i sawi le? Vawiin hi October ni 12 zan lai a ni tawh. Naktuk zingah ka thi dawn i tihna zawk em ni? tiin a zawt let. John-a chuan, Uluk takin ka thusawi hi ngaithla rawh. Kang mai ṭhelh tura i kal ve anih pawhin tukverh aṭangin chhuak suh ang che. Hmun dang aṭangin i chhuak dawn nia, ka sawi chu i hrethiam em? Chhuahna dang i zawng zawk dawn nia, tiin a theih ang tawka uarin a han hrilh leh a. Mahse, Frank-a chuan radio chu a off ta hmak mai. Mi tu emawin bum an tum turah a la ngai char char. A tuk zingah Frank-a chu station lama a awm laiin Buxton Warehouse-ah kang mai a chhuak tih thu a dawng ta a, mak a ti hle. A hma zana John-a thusawi te chu zawi zawiin a awih chho tan ta a. Tichuan a pawlte ho nen kang mai chhuahna lam pana tlan chhuak ve nghalin an rin phak bakin a lo kang nasa. Nu pakhat chu hlau leh thlabar taka rawn tlan chhuakin a fanu chu a chhung lamah a la awm thu tap chung hian a rawn sawi a. Frank-a A huaisen avanga mi hriat hlauh em em thin chu thawk leh khatah a rawn zam chhe ta der mai. Hei hi a thihna thlentu a nih ring ve deuh tho mah se, a duty chu hlen ngei tum ta thovin inchhung lamah chuan a tlan lut ta a. Chung lamah hmeichhe naupang ni khaw hre lova a lo let reng chu hmuhin rang takin tukverh atanga chhuahpui tumin a han pawm kang ta a. Tukverh pawn lamah chuan leihlawn sei tak hmangin a team te chuan an lo hmuak ve bawk. Amaherawh chu thawk leh khatah an leihlawn chuan hna a thawk tha thei ta tlat lo mai. Chutah Frank-a chuan John-a thuchah kha hre chhuak thutin hun tam khawh ral ta lovin chhuahna dang a dap ta zawk a, tichuan himdam takin a chhuak thei ta a ni. Chutih lai mekin John-a chu bar pakhatah a thiante Gordo leh a thawhpui dang Chief Officer Setsa te nen no an dawm ho va. Setsa hi John-a pa Frank-a thian kawm ngaih thin tak a ni nghe nghe. Frank-a thihcham kum 30 te a ni bawk a tiin amah hriat reng nan an inkawm khawm a. An nunhlui chanchin te sawiin an lung pawh a leng thar hle. John-a pawhin a lo lem hnem ta deuh nge ni, a hma zana a thil tawn mak tak mai pawh kha theihnghilh rihin a mumang mai mai emaw a ti a. Tichuan thawk leh khatah a naupan laia a pa nen an hun hmanna te chu a mitthla ah an rawn lang a, mak tak maiin thil thleng tak tak ni miah lo a pa kianga a seilen lai te chu a hmu bawk. A mitthla ah chuan a pa chu thi lovin hlim takin an khawsa zui ho a ni. John-a mak ti lutuk chuan a uai no dawm lai pawh chu thlauh keh chhuaiin, Ka pa kha kum 30 liam ta khan a thi reng reng lo, a rawn ti chhuak hlawl. Gordo leh Setsa te chuan John-a thusawi chu mak an tiin an hrilh hei hmel hle mai. Chutah Setsa chuan, Ni e, kan hria alawm, i pa chu kum 10 liam ta khan cancer avangin a boral kha, a rawn ti ve hlawl bawk. John-a zawk chu Setsa thusawi avang chuan a hrilh hlei hle. Mahse thil awm dan man thiam chhovin a hma zanah khan hun liam ta a pa nge a bia tih te chu hrethiam chho thar lehin a pa chuan A thusawi zawmin a thihna tur a lo pumpelh reng a ni tih pawh a hai lo. John-a rilru leh ngaihtuahnaah chuan hriatrengna thar rawn intuihin a pa chu kum 30 liam ta a kang mai chhuakah boral lovin kum 10 liam ta khan meizial a zuk nasat avangin cancer natnain a boral tih a hre chhuak ta a ni. Chutih rualin hun liam taah khan kir leh ila, Buxton Warehouse kang mai nasa tak atang khan Frank leh hmeichhe naupangte chu him takin an rawn chhuak thei a. Chutia an rawn chhuah rual rual chuan a hmaa leilawn an nghahna pindan chhuah a tumna hmasa tukverh awmna kha a rawn puak darh ta vek mai a. Leihlawn kha a that hun nghakin kha aia rei deuh kha lo la awm rih ta sela chuan a thi ngei dawn tihna a ni. Frank-a chuan radio-a a mi biak kha Hun lo la awm tura a fapa ngei a ni tih awih chho tanin ina a haw hnuah radio atang chuan John-a chu biak pawh leh a han tum ngial a, mahse a thei ta lo. John-a pawhin a pa chuan a thusawi awiin kangmei kara thihna a pumpelh tih a hriatin a hlim hle. In lama a haw hnuin inchhunga An chhungkaw tlalak te chu a lo danglam ta tih te chu hmuhin a pa boral hnua a nu nen chauva an thlalakna ang chi te ah pawh chuan a pa hlimthla a lo lang ve ta zel a ni. A pa khan John-a hi kum 26 a tlin thlengin a la dampui ve reng tihna a nih chu. Tin, kang mai chhuaka Frank-a thih thu inziahna newspaper ah pawh chuan Frank-a chu hero ropui tak a nih thu leh Hmeichhe naupang a chhan chhuah thu a lo inziak tawh zawk a ni. A pa dawhkan hluiah chuan thuziak a hmu thar leh ta tlat mai. Ka la dam e, Chief, tih hi a ni. John-a chu lawm avanga mittui tlahin a pa chuan amah biak theihna tur kawng a dap ve chang chang tih a hmuh chuan a lungchhe hle mai a. Khatia a pa in radio a a biak tlang thei leh tak si loah chuan dawhkanah khan a fapa in a lo hmuh theih ngei beiseiin thuziak hi a hnutchhiah ta a ni. Darkar reilo te hnuah beisei loh tak maiin Frank-a leh John-a te pafa chu radio kal tlang tho chuan inbe pawp leh theiin hlim luat avangin an inbe duh thawh ta hle mai a. Darkar engemaw zat an inbe zui. John-a chuan thahnem ngai takin a pa hnenah chuan a hma huna thil lo thleng tur te hrilhin baseball-a a chak zawk tur team te a hrilh a. Frank-a'n a car awh thin em em a lei theih hun tur te leh a tawpah a pa tih hun tur te cancer avanga a thih tur chenin a hrilh leh ta a. Meizial a la zuk zui zel chuan cancer natna in a tlak buak tur thu hrilhin rei tak a dam theih nan meizial chu ngaihram turin a pa chu a ngen. John-a chu a lungchhe ang reng hle. Chutah a nu chu hrechhuakin chanchin ngaihven tura va call-in mahse a nu chu a biak tlang theih ta hauh lo mai. Hun kal tawhah khan Frank-a chuan a nupui chu damdawi ina a duty laiin a va tlawh kawi a, a va kal lai hian Julia pawh damlo bawihsawmin a lo buai hle. Chutia a pasal rawn kal a hmuh takah chuan a thawhpui dangte hnenah a damlo enkawl lai chu lo thli thlai sak tura ngenin a pasal awmna lam a va pan a. A pasal chu nunna thar chang ta ang mai hian a hlimin a nupui chu a hmangaih thar hle. Chutia hlim leh lawm taka an inkuah vel lai tak chuan an junior pakhatin a damlo enkawl lai chu damdawi dik lo a pe tur lai tak a va hmu fuh a. Juliai chu rang takin a tlan phei nghal. Tichuan a hun takah va thlengin nunna chu a va chhan hman ta hlauh. Frank-a chuan a nupui vai liamin in lamah a hawsan ta a. John-a chuan a nu a biak tlang thei loh hnuah khan lo mu thluin mumang mak tak mai a nei zui a. A mumangah chuan an chhungkaw zinga mi tu emaw ber hi boralin vuina hun an hmang mek. John-a pawh mipa naupang tel a niin kil khatah lu sunin a lo thu ve bawk a. Chutah a nu thi awrh reng thin rawn tla chu hmuhin John-a chu a mang ram ata a rawn harh chhuak zawk mai. John-a chu thlan fimin a bual nasa hle. A mumang chu a tak tak ang maiin engkim a la hre chiang vek thei te chu mak a ti hle bawk. Chutah a ngaih a that loh zui em avangin a nu number chu a han call leh a, mahse nutling midang daihin an lo chhang. John-a chuan network a buai a nih ringin Ngaih a la ti tha lui hram. Chutah insiam sawk sawkin a bialnu Samantha-i hmu turin a chhuak zui a. Tunah chuan a pa thihna avanga a thinlung rit lutuk te pawh a lo zia awm ta deuh a. Chuvangin a bialnu nen an inkar siam that a duh a ni. Mahse Samantha-i hmu tura a va kal chuan mak tak maiin a lo hre ngai reng reng lo. Samantha-i pawh chuan mak a tiin John-a chu a la hmuh ngai loh thu a lo sawi. Hun rei lo te chhung chu John-a pawh a hrilh hai hle. Samanthai chu a lakah a la thinrim reng ang a, a lo hre lo der vel mai mai nia ngaiin beidawng leh hrilhhai takin a hnathawhna hmun lamah a kalsan ta a. Mahse station lamah pawh chuan thil a mak chho tual tual mai. Enge thleng zui zel dawn tih hre turin part two na kan lo thlir leh theuh dawn nia.